Vawiin chu ka thil chah rawn thleng ka lungawi lo hle. Hei a thil chah dik lo a chah loh zawk a rawn thleng a lungawi lo khawp mai pheikhawk a chah a a pheikhawk chah loh zawk a rawn thleng a khawnge i thil chah zawk kha khawiah i chah i chah kha. Umm hei hi ka chah a. Pheikhawk tho kha a ni teh a. Aw hei chu Adidas ri kha a ni ta a ni. Awm chu awm tho ta maw mahse ka chah duh lo nih chu. Kukung e Adi a a Adi. Lawk in aw Khawnge i chah kha i chah chu. Hetah hianin a awm ang. A dik lo zawk lo thleng kha. Kha kha rawn thleng daih. Aw hei hi ka chah duh ka chah duh miah lo ta. Ka en vel chin khan mahsela ngati nge maw rawn thlen tlat le ka chah zawk taka chu umm. Tiang hi maw tihsual hi awm ve thin a ke pawh ka chah sual tawh lo. Aw hei hi kha a ni si a ni sia vat a buai thlak thin khawp mai. Return leh hi har asin engtin nge ti dawn return dawn em. Engtin nge maw ka tih ang le aw. A van maw ve khawiah han han lo la chin teh a dik lo zawk rawn thleng kha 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 han that phei teh. A ni lo zawk kha lo thleng ram khaw lo thleng hram nikinah an office ah tikal a flipkart a ni lo mi chuan a rawn deliver tu pawh kha a tih a tan tir leh thei ang chu. Ta tih hian hawng lo law law ang. Hawng lo la maw return dawn pawn a zia deuh lawm. Khawiah an phei leh hrim hrim teh i thil chah i chah tur dik tak zo kha han ti phei lawk teh. Umm khan te kha chah theih se tiraw. Hei hi a in ang miah lo nia. Chah tha leh mai rawh tiraw. Ni e tha tawh mai ang.